sin tirbera chuan mi thi voina hun lo mangin Hmeichhe pakhat limon yip le mi pa pakhat swal mel tak je ali hi loin bia in an bula mi panau pangte hi alo ding ve boka mi pa chuan cigarette bung chu charin je ali kan la sha ang chu ti sepin zial bung chu a pai le a anu dewa ali te kar chu va le in je chung kwa a jaw chen hi ka shwai kir ngei ngei turani ati a an kar chu atlan man wang chuan ji chung ko in ko ta chuan chukin hei hi mi tin an soi ji chung kwa chu ania Mr. Ji ka mu thei chu ka soi ngem nilo soina hun ni shelo an potnai sawin do tak chibai ro ati a limon chuan kapu ati chuan eli chuan boyi adik lo zok akum upathau ma se iputur em chu anilo ati chuan Mr. Ji ming kai chuan Ali apoi ka tilaw I infam kwaldan hi ka ngai poi motion law ma se ifim khurde wanga yang kuming zat nge ni reng reng ti ina zot nga la Ali chuan kumsum ni pahni ania ti pa a limon mai tlang zu tin a mel chatak hi inbum tir su ati a apa chunui suka in herin chuthenga awa chuta da ya limon chuan engten nge ka kum sa ti sha thei ti ina zot nga le Ali chuan sha ta harwa kem ni engthil nge ti idu ti po ka sha ma se ti lo turin thuron ka peang che ati a secretary ne na chuan zan ina hotel a shwaila a ma saberin station a kan shwai ngal don nia ti ya a shila chuan lemon chu Mr. Ji bula chuan avakal da ya Ali chuan adang chu ti pa awa hoi chuan limon le apa lawin bia chu awa mu a chuta Mr. Ji chu thinrim mel tak hian loading in Ali lam chu aron hoya nang milak lak lo jaw chen chunga engi thleng soifia na min pe ngal ro ti in zot nga la limon chu alo nui saka Ali chuan apa chu pan na in afa la biak lok che ka du ati a apa chuan boyi ta hian ni om theyang jaw chen lo thlen huna I boy pui theinan ti in a shila limon chuan kalome kapu ti in chi baya buka Mr. Ji chu akal tak ngal Ali chuan limon ne na chuan rei tak chung chu omdun theina hun kan la nei ti a shilin apa chu azoi ve nga la sinin thlak le in mi thi voina mun khalo lang le in mi panau pangkha jaw chen ni a limon nen chuan lo sun pui tu te chu an lo chhon zela limon in jaw chen chu melin anu in athi ma in limon ne na chuan I u naw pa jaw chen hi ji chung ko zinga mi ni a ji chung kwa a him taka ale theinan I pui turani hei hi inu ka ni anga ka thi ma a ka do thu sam nung berani ti a theile wa asoi nu chuan aboral ta nga la limon chuan chu chungai to chuakin nu ka tia ma che ati a jaw chen ne na chuan nakina ji chung kwa in voina hunan ran man huna lo cha wak kha iti turani ang abak chu keiman ka lo ti vekang ti ina shila jaw chen chuan engma sha thiam ve lo chuan ji chung kwa chu engi an ni ti ina lo zota chu ti lai chuan kara changin ji Ali khan lo thlirin amma ani ati sepa voina hun a Ali chuan su na hun man lai chuan mi chen kha chuan ani so ji chung ko fala kha ji Ali kha ani rom ni mi thi voina po mani fa pa nge ya en sananya an lau ti chuan Ali chuan rum lu tu ka alo mel wang chuan mi pui ho chu hlawin an tlan che ta hloma an kal dar nu chuan Ali secretary chuan limon ne na chuan ru in mi vot tak le swal takani thu ka sha a anun rong boka a ro chu pui turin jaw chen hi shwai ho a du don lo sa a jaw chen chunga hian chuan ta se nilaw jaw chen hi ka om pui tla turani ti in angai to a chuta Ali ne na chuan ka una pa nen hian kan pahni chau hi rin chan tur kanin nei to a keipo Mr. Ji in chung kwa a chuan mi shwai tel ve theyangem ati chuan Ali chuan secret a phora azo don chuan limon chuan lighter la ati nun sakalo tuma Ali chuan voina a an ha chin chula in chumi chuan secret chu ati nung ta zoka limon chu mel reng chung chuan ka theilawang ati a limonin
enga ti mo ti ya zo le chuan eli chuan ngei om chwa in a cigarette khu chu limon hmai zo na chuan a tho chhuak khera limon chu a khu zui eli chuan adang kalak lu bel thei lawang ji chung kwa hi million tam takin a hlo omani min ring lawem ni ati chuan limon chuan eli chu mel le tin ani chuan kakal ve du ati le a eli chuan ji chung kwa I lu ve du chuan inung changin a shil do na ati chuan limon chuan engtin ti ya lo zo chu eli chuan akut kor phelin limon hnung zut pa in limon ip mi shilo mo ti in sin tira kan hmu kha alan chhun zoma anuwa chuan limon te u nau chu ji chung ko ina chuan an lut ta a limon chuan ina ti faya jaw chen lo tlan lu chuan iti fai zo to ami ti ina zot ngal jaw chen chuan keman ka ti vak lo Pute Junior Khan midang arun tira a felu to kasin ati chuan limon chuan a rilu chuan anung chungin min ei lo chawani a engya fel viau na om ti in lo ngai to a jaw chen chuan unau nu tinge ke main building a ka chenga nang hetai chen da ya kala ka changi om hlalu to ka ti in a zota limon chuan inam minga jiania ke chu I ani ve thunga heta po hian ni se ibu na ya ka cheng theya a thatok lu to ka lom ti in a changa jaw chen chuan una nu min ka san lawang ti ro adikem ti in a lo zot limon chuan ka san lawang an pom ma che chu ka veng ringang che pomini ma le I ro chun tur engkim I chan ma chun chu kwa na in akut chu akhur der dera ariru in poisa tam tak ka siamanga kain en kol theina turin chwa hrisel takin kanun ka mang theyanga ti in ngai to zuya zanlama chuan jesbara ji ali le a chan chaber lin hwai an ten zuwan lo ina lin chuan tunlai chu mi thatnem hle mai North City a hian company tetakte te an om chewa an vain I ei zo vek mai ania dik takin min ha shilte in cho phudan raw in ne lo mo ati chuan eli chuan I boina changai to ro I zo lo tur min zo su alo ti maka len chuan I ril ro chele mai shilpo mi shil du lawania ti ya eli ti lom tuma a han khoi chuan thlok bo ro lo ti in akal san le ta na a zu an thom vel chu an shepa a len chuan room le lama mi chu ente Mr. Jangania Hmeichhe a hian a fihlim lo reng ti in an nuya Mr. Jangan ti bula Hmeichhe chuan min khoi ni chuan ji eli in a chwa me lawang che a ti chuan lin chuan chu a tompui chu tu nge ni a ji ming ti a mangam vel a lo ti le a Hmeichhe chu lo langin limon kha a lo ni a shai rui a ang hle limon chu lo in dang ve sham shamin min khoi su hilaya hian wen shal tur chaw local ka ni hi ka taksa ka shal ngai lo ti in Mr. Jang chu a thei ang angin lo danga Mr. Jang chuan escort ve mai ni hi tinge fel mel dewale mi chan vela ka in fiam puyang che nuami tingo tang ti in fo chu atume min pui ru ti in a thei ang chuan limon chu awa le lama eli chuan ngai thei to lawin anom na room chu apana Mr. Jangin a mu chuan tungei ni a ke hi dali group le fa pa ka ni hi min khoi ni wai chuan ka pa in a ti lai mekin ali chuan a nek chua ya ni khosh lawin om zui ali chuan limon bula chu nyamin chuan enge ti tura min du ti in a zota limon chuan chiang lo roi hian ji ali ti a phunin a chat thlazuya ali chuan limon chu pomin ishat kha bol lo ka ngai thei lo ti chu ti in room chu a chwa in a van bet le a limon la chuan min chuk ti ro ti in alo la nyal ve ali chuan chadawin omro ani lo chuan ti ya case tum ang dewa a nai chuan limon chuan ani lo chuan enge ti ya alo zo chuan ali chuan a case ta ngala limon chu ata son nu chuan a moi hupin hetiang hi iti theilo a ti a ali chuan noi sok chung hian engwangin mo ti in a zot limon chuan a chan chu kapate ya inisia a ti chuan ali noi lai chu topin ka zot non liang che tu mo kan ni a ti a
limon chu case lui le ngatin limonin a hmuya se chuan nem sonin ali chuan limon uini emni ti lo zo tin limon chuan sajupui lom kani alo ti a ali chu anui suk limon bok chuan ma se sajupui chuan adu lo na a chuan a se thei boka a ti le ali chuan tinge ilu hi avasa ve ikhwa sikem ni ti inangai to hle a driver ne na chuan motor chu khalchak turin a shil ngal bok inan thlen chuan ali chuan khuma mutirin kalatum chu limon chuan akuta lo manin min kal san su ka hlawania mania om ka du lo ti ina chapa ali chuan sama chu sakpa in lunga su ka kalsan lawang che limon ti in akun na ya kumruk chung chu ka zong to che a ma se tinge min thei ngil ati a sinin thlakin kumruk liam ta alo lang ali chu konga kalin apia chuan limon chuan exhibition pualin balloon a free hian alo sema ali avakal hnai chuan kapu balloon a free in tia lo pe ka tum chu ali chuan min pe don mo lo ti in limon chuan o engrong ber hi ngei du alo ti a ali chuan balloon color rong chu a she thei reng reng lo adum le var vekin a mu a alung oi lo chuan mi rong po mu sang thei lo hi rongi zo tamo ti inain hera limon chuan abana wanin kapu color sha thei na filter ta cha ila ti in anuya ali chuan makti tak enin limon chuan strawberry hi pe in rong sen ni na isha do ani chuan ika chunga khan strawberry thlum le thur na hi i e khan a sen ti isha theyang ati chuan ali chuan lo nor son maya limon chuan rong eng ni na isha do ani chuan ti pa in ali kutkor chu a phel saka ni hi ikut chun tirla thillum chu a enga ni mai chuan rong pol isha du le ani chuan tuipui thiang ri le a bo ro kha fi la chuan a pola ni ti isha theyang ti a shil chuan ali chuan limon chu enin zoimong chuan color chu a sha sang thei ta bok tunsi lo lang le in limon mang chenei chu alua chu sak le in a tho sana limon do kana le kha poisa a tho chwa thei dan tura zia na chu enin ali chuan limon yip zon mu che a har tak zet ton chum chu ike ka ti tla po ngai don se heta hian ka om ti rang che itana ro chu ke ne na om dun ani a ti supa ato zinga chuan limon le jaw chen chu local donin jaw chen ni za ni mutu yem ti in a sota chu ti la chuan chhalo te chuan pi ber kha ramdanga chang aron ho ta sham nge lo thleng se lang awa hu phur om tak ti ril rumol molin jaw chen nen lu an tum chuan chhalo pakha chuan hei hi ison lo shwai chu emni ti in a chanu nen in melin annuya limonin chanle ta tum lai tak chuan jaw chen chuan lo kwa ngalin luthin khumin alo dang bata limon chu in sumin chhalo ne na chuan ika khaveng tharo ti in a shila chu ti lai chuan ali unaw nu chuan ron mu in hei kha kha kawa pakhongai thlak chu emni alo ti chuan limon chu alung oi vak lawa ma se jaw chen chu kain uile zo te ponen eyalom an pu te thu o yin alo ti kher ali chuan kabar kher in phu temni alo ti chuan limon chuan ai angai lawang ti a chang batin jaw chen chu a chuti ra a thu ve mai lo chu ali do thei lo chuan ka chutir kheri phu temni ti pa in abula chair chu a to a limon chu in thlasung tak chuan a thuta nge nge a unaw nu chuan una pa si kong ang Hmeichhe song le emni ti in zota limon chuan a ril ru chuan bel noi ne ya ti hian ila om kwal vel mai mai ania alo ti a eli chuan khwe change chu tiang thu chu ilo shata ti in zota a unaw nu chuan midang hne na chang shat kher angai hleinem ka hmu ve ka lom nangma in ti fel fai dan po i thiam lawa ati chuan limon chuan eli hmui pil chuwa en ngala ama zana anin kis la ya a se dan te chu she chuakin nuam lawati ru hle a eli in lo mel chuan noi lam chu a bi ngal wat ali chuan
ni zan la ya sa zupui ka chara fil chho in ka chan hi ma se min se le zok da ya a ti chuan a unaw nu chuan ani chuan enge thingzel ti in lo zo ta limon chuan nuam lawa ti ru hle a eli chuan ka kaltir ta phota ma se ka mule ni chuan ka e nge yang a ti chuan limon chuan a bok nu te in chu a hak nga la jaw chen chuan uncle sa zupui ei chu a chhalawa sin alo tingal wat anu dewa chuan unaw nu bok chuan unaw pa unaw ni si kyan hian kum tam tak chung chu adu to chi a i omdana film khur deuro ati le chuan ali ning to chuan million khatman bek kha ila du rengem ati chuan a unaw nu chuan kalome unaw pa ti in anui ta varvara limon chuan a ril ru bokin hetiang hi mi house chung ko omdan chumo million khatman bek leite hi ke anglo takin engtika nge chutianga tam poisa chu ka nei ve angle ti in alo ngai to zuya ali chuan limon chu alo en renga thilan ei zo nu chuan chauka chang limon chuak tur chu ali lo ding a mu chuan nui derin lidil angkala ti sepa ali chuan mineri bek du angkha pakhat i du ve em ti in alo zot limon chuan ka du lo i a poisa in a theyem ni zan ka chungai thil ti wanga zang na dom na angin a ti chuan ali chuan soiro engatan nge poisai ma mo ti in a zot le ta limon chuan nun nom zo ka man theinan ti in a lo chang ali chuan zan na limon le kha a en kha sha chhuakin i du thu sam i nei huna hetilai changa chwa hi itum adikem ati le chuan limon chuan pate engtin nge sha ti in a zot let ngala ali chuan limon ti in a pan na ya limon chuan pate ti in amang ang chan dewa ali chuan diktakin kasoya nizan khan ichunga engthil ma ka tilawa lelam zong tak chuan ka pui zok che a ti chuan limon chuan zana anin kis lai kha ngai to le tin engma ka tilo ti chu engi omzia ka first kiss ka hlawa kala ka chang min lak saka ti in aril ru chuan a phun zuya chuta ali ne na chuan ma se min kis kha ati chuan ali chuan kis omze nei lo $1 million za tur khop chuan i hlu reng em ni ati chuan limon chu ameng phok le a anu dewa chuan ali chu a office a omin limon kha angai to le ta cha tu mem ni tlan sia tum reng ka tina angti ka ring phalo ti ya phun sepin a pen ken chu a voma chhuata a chan pa lin khan lo man chatin ai go master chu amu ta chiani mo tunge lo ti thin rim ngam che aron ti chuan ali chuan lin chu amel de uroma lin chuan lom a thil du zong chu petop maila ati chuan ali chuan angoi vungvunga lin bok chuan hey engi chunga hian diklo ka shilo kang che miss lin lo le thwai do na ji chung ko a I thil tum te chu final step ani to anga ming chha thein engma siam lo la ani lo chuan I ti chhewek mayang ti ina shila ali chuan enge ka ti chu ka sha tia lo chan chuan lin chuan ali dara beng thek thekin a chwa san le nga la limon lo langin no pang hau lem ze alo zir ti ra ole naute u vo ina tan chuan khati zong kha ani e class a zawe ati chuan no pang hau chu an chuak te ala bungra ve la ti fene kanat na chu hetiang khophian a cheto amuni le ti ril ru in a thil thau chu mang cha shen jaw chuan limon in mulo na re ta hle mai ti in ban pharin ko atuma limon chu lo to nungin voing zat nge ka shil to che u naw nu ti ro alo ti chuan shen jaw chuan kum chan ve le ka upa te chu u naw nu ti ya kawanga ya mi ati a thil chhar da pa in a hoi kwala ti chuan I joing thiam na mangin hela ya hian no pangi zirti ra itana ha thlak do lo mo nge kabula lo thok jok maila ati chuan limon chuan min la sha chiang lo ani haulam dewnun hi anwam ka ti in a changa shen jaw chuan ani chuan mangcha ti soilawa I kalbo ma khan zo na kha ka zo che a tuna hian a chan na chu min pe theyangem ati chuan annun hlui chu alo langa shen jaw chuan zirna chhun zo min ramdanga ka omdona ati chuan limon chuan kalom puye che painter thataki ni a I zirnai zawa I lo le huna chuan
painter chuan omle thataki ni anga ati a shenjao chuan limon kan soma limon chuan chang lawin entereng tun hun lo lang le in shenjao chuan limon kutla in limon a chan na chu ilo ngai to tu em ti in zot le a limon in a chan mai lo wang chuan shenjao chuan alu chul sakin thengil ro I chan kher po angai hleinem kalak ngak thei che alom ti in a shila chutia anom lai chu tu emo hian an thla chu alo lak ruk saka company lama mineri chuan thin rem tak hian ali ne na una pa he hi ente tinge mi swal tak angin ka pasal hual a thlem vel ti in a zwal kawa ali chuan Michael G thu thang siam chophi fiam thu na ani em alo ti chuan mineri chuan min oi lo chuan en la ti in a thalak ho chu en tur chuan a ti le a ali in en chuan a thin rim ve hle limon chu kol ngalin G group a mini som chungin lo thlengang che million khat chu ita ni mai ati a atum vele chuan ali chu in bol zo hlim te sha tak hian ba chu ma changa lo chhuaka kal turin ka shil che emni aron ti limon chuan lo en do dawa alo me radio nge ni ali chuan I en zo tu em ati chuan limon lai lu tuk chu hoi son vatin ti thin ur chaka tum lo pate thil dangmin ti tir du ile na yem ni ti in zota ali chuan thil ti tur tam takala oma ti in limon chumang chang in pan nai zela limon chu lo to hnung ve zelin thuthenga a thu a ali chuan bo nga lin a nai zela limon chuan pate tu na chuan mate ka ni a I engma ka ni lo ati sep chuan ali chuan a mai chu nai zelin ka engmo ti in case chu tum deuh angina oma limon chu ching ta topin chuta ali chuan nuin a thu tha a khatyang I taksa la puitling lo khan min hi piring em lawang chu tiro kha kalui shuro ti in tawel chu ape a limon chu ron mengin khonga in ale peka chuan ngai koi thei turin te to su ti in ati tawa ali chuan ama chu in shula in yan sing ni chu I du lo mo ati chuan limon chuan chut nei le in tawel chu ala a ali po mel lo chuan a shu a dim lo takin ali mai te chu a shu sok soka ali chuan I she veu chuan kala ti chuan ali chuan limon chu mel sewin mineri ne na chuan tiang khan tunge kau turin shil che ti in zo chuan mineri chuan khatiang kha lom ka ti dan tur alo ti a ali chuan ji chung ko fanu ve thawani a ati chuan mineri chuan una pa anni hi idu sakin I thunun riau I hlimem tiya chhaya tum chuan ali chuan engwangin han soite ti in limon chu amel khera mineri chuan engmani lo tun lok han idea chalo tak mai ka na ya ma se tu na chuan ka ngai to hian a om lo rawin ka sha a ati le a chuta limon chuan pate ka ti fai zo to a in chunga ka thom nu thlak turin ka chhodon ania alo ti a man mo deuh chuan a chho ta ngal ali chuan mineri ne na chuan a lepeka idea chalo taki nei le ni chuan soito la ke pon eng ang taka chalo nge ka shewe du ania ti in limon chu amel pa le zewa mineri chuan una pa una nu si kyan khan bazar hau tur khan min ti ni lom ni man mo lawa in siam ro ti in hlim tak chuan lo som nga la anu dewa chuan limon po in thlak fel to in chen jao chu textin studio adar kar chan ve nuwa in mu ang I zon na kha a chan na ka nei to ti in a thona chen jao hi arang thei ang bera byak ka nga ya ni ani lo chuan anu na boina a thleng palang a ti sepa chen jao pon ole kapu ti in arun chang let nga la in noya chuk chuan mineri le ali lawin bia chu panin akal na tur shila tuma mineri chuan limonip engthil ngei hak hi ka pasal hual thlem le itumem ni ti in lo hawa limon chuan ngatan ma ngai lem lo chuan ali ne na chuan pate thil ti lok tur ka neya ka kal ngal mai don ti in in hera ali chuan yuja tu ngei ni in the kilem ni ti in limon chu kain kalpuya tuma mineri chuan una pa bazar turin kan kal don kha alo ti chuan ali chuan kan kal don lo ti ka soi hlei nem ti in a changa mineri chuan mase kan kal na tura hian thila leive thei do nem ni alo ti li a limon chuan
thlop tak hian alo buk khuma ali chuan limon chu ko in tungia ni hi kan hrai ve don ti soya ani te hi chuan jiangyu thil alo ken puyang ati chuan limon chu tal sunin ti tur ka nei lom vo in chu ati ngala jiangyu po chuan thil ho chu keima pon ka keng thei lom alo ti chuan ali chuan awa mel rum wang chuan jiangyu chuan khai pui po ka ngai thawang alo ti le a ali chuan limon chu kai chuak ngal dor dorin ka ra an luta meneri pon lung oi lo tak chuan zui ve tak ngal mase ka ra thlen ma chuan an tlan sana lung oi lo tak chuan me lo ngak ve ta che u nau pa min kal sana nya ti in au zuya ka ra chuan limon chuan shen jao chu taxi ne ka ti palutuk til ti tur ka na ya ka lo kal le thei lawang ati a ali in lo mel lai chuan jao chuan lo ko lin limon chuan poi ka tlutuk vo in chu ka boy le sia ka lo kal thei lawang o karlia kanin mudon nya ka ta ve kan ni to alo ti chuan limon chuan thu loi lo soi su itana thokani a chha hlo mai ka ni hi ati a ali chuan chha hlo po mishing ve thawalo man ni alo ti chuan limon chuan ani chuan ka phone kha ipai bo ngo thei hlei nem ka thian ka be me ka sin ati lai chuan ali chuan na yin midang chung chang soi le chuan thi thlengin ka se to ang che ati chuan limon chuan a mui chu a chip ta maka an kal na tur mun chu thlengin ka ra changan chhuat chuan limon chuan ka theilai hian helai changa ka kalson va thi angai ani ti in a ru ka kalpen dan chu angai to a ali chuan a thil tum chu lo sha in limon kora potin nai taka chuan a pota anin me rek la chuan mineri le lin shi kyan actress lar tak chu an lo kala shi kyang chuan hey ali aron ti chuan limon chu atol hnung thwaya limon chu melin ali chu akwa a mineri chuan in kalma sa ni lom ni tingi heta in lo la oma nakina min chi tang alo ti vata shi kyan chuan ali hey hi tungi ti in lo sot mineri chuan hey hi kanwa nu ni hi kalang u ti in ali le shi kyan chu ko in akal pui ta ngala limon pon pe lo deuh chuan a zui ve le tang nge anua chuan bazarin zungbun dora an kala zungbun pakhatan en chuan mineri chuan unau pa kamau nu hian zungbun moi dewa mu a alo ti a shekyan chuan zungbun chula in ali hne na chuan hei hi in nei zungbun tan a chhai ti empty in a zota mase mineri chuan kha khai du chuan ka pe yang che amma in thil min pe cheu to a engma kala pe ve si lo che a ati chuan shekyan chuan om thau sia aswal thiam hle mai rin tlak lo reu le tok ti in aril ru chuan a phun se pa chuta apum chu ron nuam lawin miss ji bathroom kal lok don ti in akal ta ngala bathroom ma pan lai chuan apya dewa hian in limon chuan an thom no tang so chuan ka shat nun wa ang ve ti in ali lo ni a limon chu aron mel ta chat limon chu bi ru ngalin midang en thlak hi ka du lo man mo in zo thwai te u ti in aril ru chuan a phuna ali chu kala tum chuan shekyan chuan a hnunga tang ko in ali rei tak chung kanin muto lawa min ngai me lawem ni ti ya ki sa tum chuan ali chuan limon chu a kau chuak ta dai limon a lo kal chuan heta engei lo ti in a zota limon chuan pate te hlol chuan bachum kal ka tuma ati a ali chuan tingei lu si lo alo ti chuan i ti in aril ru chuan a chan chu mi hur her ini wangin kho en lain mei chei tom puyan ya ati zuya ali chu chang lawin anui ringot shekyang chuan ali chel to su no pang mai ni hi ba chu ma chon kal to ro alo ti wat lim shekyang in ki satuma amit lo chin chuan na yin shekyang in tal o tir hi ka du song ani lawanya ati a ale pe ka chuan reporter roi to lola ati chuan shekyang chuan ka shalom ali chuan zan in hian I ina ka local thei ngim ti in na zota ali chuan thil thlenga oma I local thei lawang ti a changin akal san shekyang thingrim chuan min no zel ta ka chuan chik chete ka man na hian min dem thei lawang ka nei nge yang che ti in a phun zuya
nuwa chuan ina lo om to in she kang chuan wain lo ken pa hian ali ahma thil thleng wang khan ka ti pal ngai dam dil che ka du a ti in wain chu a thli a ali in a mu lo lai chuan waina dam doi chu a pol ali chuan wain chu in ngalin anu dewa chuan aluaron hai ta ngala chutia a boi lai chuan she kang chuan ali I ru ni khai thei lo kal sanin lemon room lu tur chu nor lu tin mu tak lo wang chuan a kal san ta thung lemon chuan ali ina nga nu chuan kes le ngal buan buanin lemon chuan a bianga chuan a ben sak ali chuan ruina dam doi min pe a $1 million kha I do ni lom ni min pui chuan ka pe yang che a ti a lemon chuan ji ali miswal takini ti in a chap ali chuan lemon chapa mu chuan in thiam lowin lemon nip mi sha chuak to mya lawem ni ti in abianga doma lemon chuan akut chu lo ben thlak sakin eng thil ngei du ka shelo ma se ka du chu thlamang taka nun hmana ni ti chuan min kal tir thei mai lawem ni ti in a zota ali chuan keima le keima in no lui hi omzia omlo kalang ti in tho atuma ma se dam don tho wang chuan tu le in lemon chuan doctor ko saktur chen min du MT in lo zota ali chuan min pui du lawani chuan mi thiang hlim ni tum su tia chong khumin room chu a chwa sana lemon sulungai taka a chut lai chuan jaw chen chu a ron lut lemon chuan jaw chen ka pa hi ipa ni lo ti ka sia mase apoi ka ti lo ka unna nu nei chuni ni he ina local hi nuam ka ti lawa ka hlau boka mase wa nei thlak takin ka bulai om hlawa kalen huna chuan ka ve him tla tang che a ti chuan lemon chuan akwa a kalome jaw chen tuna chuan nang chau hi ka nei chuni ni to ti in ami tui chu atla atu zenga chuan lemon chuan abula jaw chen chu alo mu to lo wang chuan chu chuak batin alama sia khonge jaw chen hi akalang le ti in a zong nga la in thlak felin in chunga chuan azong kwala alo re chap mai bok si an thokho te chu zot kwalin jaw chen in lo mu MT in mang ang tak chuan a zo zela anni haula chuan kan mu lo an lo ti zel in pon lama te chuan zong kwalin jaw chen hian a phone na ko lang a ti in a kola ma se a byak tlang thei chuang lo amang ang to hle a ma a ali thil soi te kha sha chuakin ja chung kwa a loman ni lo thu le zan lama thil thleng te chungai to zelin ali byak tha in a shata a ali ruma chuan lo ngakin a hnu dewa ali chu jaw chen toys ngai nat berking in ron lut limon in a mu chuan meng phok le in ni e ji chung ko falak ani a chen chen hi ji chung ko thi sen som dik tak ani a atan chuan akong dal tulian tak ani ngei do na ti in a thin rim ta hle a ali local page chu lo nem popin ji ali nangmai ni em a ti nga la ali chuan engatan nge min kau ti in a zota lemon chuan chen chani shwai ba wem ni ka un nau pa kha I khoi ni vai chuan ka chwa me lawang che a ti nga la ali chuan lemon khabe domin za takin min be china limilo chang mai chin zo ka ni mo ma se tu nei lan dan hi ka du zong ta ka ni ka du lutuk a ti chuan lemon chuan ali ko chu a se saka lemon chuan thil ka shilang che sajupui po hian a thin rim chuan a se chin chuwang chuan ka un nau pa kha min pele tro a ti a ali chuan lemon luwa kwa yin I una pa chu nangma ni zo na ngai lo keingman ka lo bai puyang nau pang chu ke en kol du lo ni chuan tuna hian chengnya tenen e zo dai towang nge ni a tuipui sanga tenen e zo to zok ati chuan lemon chuan ani chuan nang hian ti in a thu a chap chungin jaw chen ni ka ti pal ka veng him zo si lo cheya ti in a chap ta hluam ali chu chun yamin lemon thlem tum de ukin ma se a chule khonge ni chin loka I hwai sen na te kha anom tak ati a chuta kol mangin ji in CCTV footage zong zong en chhuak vek tur le jaw chen om na chin zong chhuak tur chuan a shil nga la lemon chuan chen chu I shwai lewa mo ti in lo zot ngal ali chuan ka ti ka soyem ni ti in lo zo chuan tunge ni ang alo ti le ali chuan keima ka ni chuan ji chung ko a hian alo lut mya lawang ichik chete wang khan thil ti thei viawa in nga in engma ka ti thei lo tura inga yem ni ati a lemon chuan
ani te chuan tinge atir khani soifia ngal mai lo ti in lo zot le a ali chuan lo soi tai la sajupui se ka mu thei nang ti in akut chu a mu a limon chuan chutia nangmai ni si lo chuan jaw chen zong turin min pui thengem a ti a ali chuan katan tu ngei ni engwangin nge ka puyang chi ti in akal da ya limon chuan zui ngalin garage an thma se chen chen hi iwa pani a ati chuan ali chuan ani te chu kapu sha chu ania katan enge changkai na mi pai nei chuan ji chung kwa hian shwailut vele maila ati a limon chuan kapu ka betu a ma se sum do na thila azin dai boxya tuna hi chuan nang chau hi min pui thei om chuni nia ti in ali ku chu wanin angen le a ali chuan akut chu la sonin ka pui thei che ma se engi min pek ve thei ti in zot limon chu in ngai to wung wungin anuwa I driver turin ti in kar kong khar chu a hun sak nga la ali po ngoi rang chuan a chulut limon la chuan seat belt chu ala sheng dik thei lo zuya ali chuan puile in anuwa car start in tlan chwa atum chuan ati dik le thei lo ali chuan limon yep ti ya hawa tum chuan limon chuan ka ti pal pate khonga in chance dangmin pele ro ti in khalatum le a ali chuan khaldani thiam tak tak lo ti ro ati chuan limon chuan a chang mai lo ali chuan von puin khaldan tur chu azir ti ra hetilaya hian irwala thik ka du lawanya limon driver tur chuan ilatling tok lo ati chuan limon chu la beidong du lawin pate chen chani chan phot chuan ti theidang tam tak kala nei ati a ali chuan engthil nge ka duisha MT in limon taksa chuwa en kwala limon chuan a thei lawang ti ya alo chan chuan ali chuan ani chuan ka pui thei lo che ni chu ati le limon chuan Hmeichhe tam takine ya movie star she kyang tak nyal po ilaka alwang liama tinge ke kher ti ya zo chuan ali chu anui suka ni e adikalom Hmeichhe chu ka du ka nei thei ma se sui angin no pang deu zo ka du nang anga no pang hi kala e ngai lo ati a limon chuan ani chuan I infiam na anga min mani du ti ro ti in zot ali chuan infiam na ni lo alo ti a limon chuan ani chuan enge mudun lama insom namo chu infiam na thil nen enge danglam na ti in zota ali chuan limon yep tinge nang nen hian hetyang chau hi ka ngai to thei chen le ati a limon chuan a chan chu ji eli ni wangin nang le ke chu thil thei ani lo bur ti in kar chu a chwa san nga la ali chu jiangu kha ron kolin jaw chana mule mulawa zota yu chuan wang chung ko ami Hong Kong thil ti ani thu alo shela ali chuan mitam tak ka thata atoba chuan minlo bele ta shamani chu ati a yu chuan yang master chu kan chan do nem ti in zot wat ali chuan keima hi andu ber chu kanya an khoi ngam lawang tuna shi chuan hadam takin ompotila he kem hi azo thwa yang chuan North City ya khan mi shewak lawani lomni ati le chuan ali bok chuan Hmeichhe lama ati le chuan yu chuan thil dang waka omshan lo Hmeichhe lama tlaran ve takinya North City Hmeichhe ho chu I thei lo tur tu ma an om lo ati chuan ali chuan hetyang thuthang hi a omle ni chuan boipui dan sha to karing ti in kol chu ada a ampia dewa chuan she kyan chuan lo muru rengin li hi kum tam tak chung ka lo veng him to a Hmeichhe dangin an kut mor po an khoi hi karem ti don lo limon Hmeichhe noi nung ve mai ni kha engten nge ke ni na in be na ine ngam zok ti in miya kola an chung ko tupa iman kha thil hlutak in nei thei lo ka hlawa adang pek le in du MT in zot anu dewa chuan limon chuan kholaya jaw chen chu zong kwal zelin shen jaw kha kar nen ron tlanin limon yep tinge ka koli chan thei lo a ron ti chuan limon chuan ka una pa ka songa ka phone po ka lo en man lawa enge ni ta alo ti shen jaw chuan I una pa wang chuan a lom ka lo kal about ti ka shat khan ka pa hne na mit lo len turin ka shila kan muto ati a limon chuan khoya alo ti wat jaw chen chuan kara hian lo lut phot ro ti in an tlan chuak ta ngal in ro san to hi wa thlengin limonin
eng mun nge a zo chuan jaw chuan I una pa chu wang chung ko ami Hong Kong in akit na pa he an ram chunga nia ti in a shila lemon chuan in mu thiam lo na engma kan nei si lawa tinge jaw chen chu akit na ple ti in a she thiam lo hle a jaw chen chuan a chan dik takan she cha bik lo ma se ka rin dan chuan jaw chen hi ji ming pu ani wang ni in ka sia ati a chutia anin byak la chuan an pya dewa no bang om cha hle hle ro ti thomi an sia a an en chan chuan jaw chen chu che ra an lo phar beta hemi chung chang hi chu keiman ka boi pu yang eng tin nge kami le san lo khoi ngam ti in a thin rim hle a lemon chu lo har to in chera akutan lo phar be saka khoya nge ka om ti in a hoi kwa la abula chuan kidnap tu miss file apol te ho chuan an lo din hwal thu pa lemon chuan miss file mela mu chuan khonge chen chen ti in a zot ngal miss file chuan bengin beng cheng lutuk thil ka zo che ni lo chuan ika kha ang to song che nang le kha no pangkha khano pang nen khan eng in lai che na nge in nei ti in zo ta lemon chuan chen chen kha ka u nau pa ni ti ya chan chuan fai chuan nang nu hi I zak thei lo hle mai eng tin nge I mak pa ngei chu I thlem thei ni rei tak chung chu awa pa kan kidnap to a ma se chan turin a local lo shim shima awa nu hi a thin lunga eng ang takin nge atlak nat ka she cha khomai a ti le chuan lemon chuan a re ru in ji ali ilei ba wang lek mo alo ni a ti sepa fai ne na chuan ji ali wanga min kidnap ani chuan inte swal na sa hle ani ali hi ji chung ko fela ka ni a eng wangin nge no pang a ro khom tur chu pui tu tur chu a chan chuang mo tang ni ke chu pon lam mi mai ka ni a min ngai to tak tak chu ni se hetila ya hian keima chawa ka u na pa chan tur ra ka lo kal ring em ni a ti a fai chuan I soi chuan omzia chu anei ti in anaw tin ne na chuan chemadila chu ti lai chuan limon chuan an phor na chu tal chwa lo tum ve ngar ngar atal pi tabuk chu ta fai chuan chem chuan a ngonga tinin chu tia hlut nei nei tak si lawa chuan nung dama da reng che hi omzia omlo nang hi ka da trafil masa che anga chumi zwa no pangkha ti in limon chu chema ve chu atum tamaya mase avi ma de ushe chuan ali chu alo thleng fai engei lo an aron ti a anlam chu aron pan chutia an en chap chu anin ring lo lai chuan limon chu talpi tin ali panin abana awawan ngala fai chuan alan dan chuan nang mech no pang hiamin mumani mele ni tam tak chungi u nau pa shen bi ani a chuta chuan ali hi ka mulo nang hi kan kitna ve cheya ali hi alo lang ngala a thin lunga mun lian taki changnge yani hi ati a ali chuan miss fai thil iti nem boka Mr. Fai na sha ti in zota fai chuan atana chatur thil ani pho chuan boina engma nei lo shim shim kan soi chhuata ka chuan a shelawa chu wang chuan kanin biak thei chan sheta se chu ka chet aina sada hian a chenge yang ati a lemon chuan ril ru chuan eng offer chung chang nge le ti in alo ngai twa ali chuan dil kan siam don ani chuan dik taka iti angai midang biak ka du zo ke ti in a changa fai chali chuan eng intiam kam na po mo ti ya zot le kherin lemon chuan chen cheni chan him pho chuan I mei chhia ka ni ma yang a ti sepa ali chuan eng moi soi kha ka she theilo alo ti le kher lemon chuan zoi te hian a soi chale a ali chu nui ta sukin fai ne na chuan chen chen kha chhapui masaro ti in lemon chu a shil lemon chuan hi mangche ti in an tlan chuak ta ngala pona chuan jang yu chuan kar nen lo ngakin an lo don chuan lemon chuan shenin min chan turin alo shel chewem ni ti in a zota yu chuan ai yang master hian ama ina she chhuaka ati chuan lemon chuan ani chuan khonge shenjau hi ati ngala in chunga chuan vatlan lut le in shenjau chu awazong le a heti lama hian shenjau kha akal ngei sia ti in a hoi kwala akil lama chuan shenjau chu ni kho shelo omin an lo phwar hloma lemon chuan an tam sia min pui tur midang ka zona nga yani ti in pui tu tur zong in a chuak le
chuti lai chuan room pakhata ali te po lo le in bia in ali chuan helai mun atang hian chuak ti ang ati chuan fai chuan ali khatiang kha lom nangma chuan kadu em ti in ali ma a chuan ain phel tran tamai chutia anom lai chuan limon chuan hladeu taka tang lo mu in oi patia intiam kamna chu taksa shalanyang ti ka ring mia lawa a Hmeichhe min siam theinan hetiang em a thlendu ka ring lawa a ol sem mia lawang ti inangai to a ali chuan se ati a limon chuan ka oi theilo hetiang ka en hi ati ali chuan ngoi ro lok ti in fai chuan enge ni ati chuan ali chuan light hi off ma support ro chuan screen nunga son va in phella I man ve le I local chuak chau don nia ati a limon la chuan hetiang lama hian shatinga pon lama I thu pekin imi ten om ve ka nilom ni hun lim om chu ka ti chelawang nge ni ya Miss Fai hian na it om na hi a kon fe pui lo zok in rin tok na I nei na ngi ati le a fai chuan on lama heti hian I nga tira alo she chuak anga a tha chei hlau lawem ni ti ya zo chuan fai chuan tunge soinga mang ke hi fai thinlung lwa tu kania chaklo zok anga lemchan cha ka ti tura om nang hian min ti lui ti in ka soi mai don ani fai chuan min ring ngei bokanga ati lai chuan fai chu au thu ta chu vele ali chu limon bula vakal ngalin min en tharei boka nga nge kan ti dun mai lawang ati chuan limon chuan nangmani kha kal sun lawa en tura min ti tu ti ya a chan le chuan ali chuan room chunga chuan a pot lut nga la fai omna chang hian mi pa pakhat hi a ku shifai pa hian alo chuak in chunga kalom khop mai nilo se chu he Hmeichhe bum na hnuaya hian kala om reng om sia ti in anma a chuan a thu a limon chuan hlau deuh tak hian ali hne na chuan Mr. Fire ikawamo mi pa nei ring sia tinge mutpui che adu chala buane thuk taka tok do nemni ti ina zota ali chuan ti hian Hmeichhe tam takin min mutpui an chaka fing takai omanga yania baka nangma chau hi min mutpui turin phalna ka pe che ania ati chuan limon chu alo lai hle a ali chuan ole ka chel to lawang che eng ti turin nge iron let le reng ti in zota limon chuan pate shenjau kha anmana khonga in kalla va chan ro ati chuan ali chuan mi chan him tu ka ni emni ati a limon chuan ka biak idu lo ti chu ka she thawa baka anti mineri nen anin nei na angong palang ti ka hlawa mase alaka bat engma nei bel ka du to law tu na kan chan him chuan engma bat ka nei don lawa kan fel ve ka ni maya ati le chuan ali chuan tu na ka chan him chuan in fel vek tu angmo ti in na zot le a limona buk muta ka chuan ali chuan Mr. Fai I thuwa ding chin mi ini a ani na dik tak ka mutir to che a an kidnap mek so min chwa sakro shen fa pa so I du za chu soila ati chuan fai chuan second master hian mi tam taka ngai sakti kalo shemya lawa mase khapa khat chu man chang ka ni tur kala nei ani shen chung kwa te hi company tam tak zinga min ngai sang tu pakhat an ni a kaltir mai chu a ui om tlat poisa mai chin fel the ni law ati a ali chuan u nau pa fai offer siam chuan ka peyang che mase siam lo chuan ka rokang che ati chuan fai chuan chiana kanin siam chawa no pangwangin I chiang che mo ti in zota ali chuan limon chu kwa in atana ti hi kani ati a fai chu nui ta hwa in anaw te ho chu kil tin atang chuan mulnen an lo ding ta hloma ali chuan limon chu vengin ahnung lama chuan adin tir nga la fai chuan ali kathil nokte I thian faya kalome mase khapai chu lo nuin ikut pani khan min rok theyam kan enang chu mase ka thi ma in Hmeichhe chelo tak kha kan na yang ji ali nun nuam takin ani beira u ti in anaw te chu thuwa pe zom zata ali chu anron bora ali chuan lo beile zelin chutia anin beilai chuan fai thin rim chuan chemnen limon chu ron vi atuma ali chuan limon chu lo pot son manin eng thile mo hian fai chal chu chut sak ngalin a thi ta hluama
ali chuan limon chu I tha em ti in a zot ngal vat fai chuan thin rim tak hian thadro u a ti chuan ali chuan limon chu kain a tlan chat pui ta ngala fai nau te chuan zui ngalin reilawa an hwal bet ta ngal ali chuan bekwal zelin reilawa an vai mai chuan a hne ta veka fai chu chemte nen an hma a chuan lo dingin nangni pahnih hi in thil tia chuan in thiam hle mai ma se tu zo zok po helai tang hian in chhuak khau lawang ti in ali chu run vi atum ma se ali chuan thiam taka lo bumin fai zok chu a thal ta der mai limon chuan in eng thil ngei du a ti vat ali chuan fel le thuoi taka om turin ka du che ti in a kor chu a pot le a limon chuan dang vatin an thlang lama na thok ho kala mu chuan tukver bula ding an ni wang chuan an ron mu hlau chu pate hilai hmuna hi chuan tilawang mun danga kalang a ti vat ali chuan hetia min ron mu ni chuan kan thil ti tur chu an shengal vek ton tho ti in tukver lam chu hoin limon chu a kwai luya limon chuan ji ali mi swal takini ti in a chapa ali chuan alama kwain tingei cha a glass hi le lama chang chawin a mu thei an mu ve thei lo che chapto su a ti a limon in ni tlop hlop chu pom kang no lin khuma a chuti ra damdoi la chuakin limon kor chunga phel chuan limon chu alo ta lawang chuan ali chuan chesu ser nei du reng ali chuan limon dar hliama chuan damdoi noi saka limon chuan I khate ti chan chu ka hliam damdoi noi I du wanga ni mo a ti a ali chuan thil tha engi mo ka ti apyangin min se zia mai nge ni ya mini drai lo te chau ka ti kha eng tura nge I lo ngai ti in a zota limon zak chuan engma ti in lo chang wat ali chuan limon yip I thin lunga hian khatiang khop khan ka swalem ni ti in a zot le ta limon chuan I swale swal lawin omzia omem ni ti in a zot le ta ali chuan chang tamai lo chuan a kutale kang u ka limon la chu alo phu u ya ali chuan a dara wanin a hoirim ti ra I shevat mayang alana em ti in a hliam chu a chem saka limon chu a lai ru hle a kor chu ha chhawatin ai na to lo kalome pate ti in a thurem ka sok soka ali chuan a mel chu en chiangin tingei mai chu abasen ve ati chuan limon chuan a mai hu watine I vo in hi alum lutuka chu wangan yang ati ta ringot ali chuan ama langlai mel chuan limon chuan a kutin alo hu wata a chelai hle ali chuan alum hle nyang in haching e mai ti in limon chumang changin a hnaya chuta a phone chulak sakin I phone hi hongro ati limon in a hon chuan a minga save dana mu chuan limon chuan phone chulak sakatuma ma se ali lung oi lo chuan keng sunin limon yip soifia na hun ka peyang che ati ngal limon chuan pate miswal top khok ti omzia chu I isanga thil iti theya soifia vakpo ngai chuang lo a chan chu engtik lai pon min biak du chuan kalokal va theido na ti in zalo deuh chuan anuya ali chuan a minga sef sakdan chu siam tha in tuna tang chuan ka call I lo chan na tur chu WXYZ aniyang ektik lai pon rang takin I changa nga rei nga ngai tur ni lo chuan midang kut I kai lawanga I kis lawanga I mutpui lo boka nga keima ne na ni lo chuan abikin kha shen jaw kha chu thil chu iti theyangem ti in a zota limon chuan theyang ma se thil pakhat phut ka neya I meichha ka ni chungchang hi kan pa ni lo chuan tu man an shek tur ani lo ati chuan ali chu alung oi mel tawak lo ali chuan limon phone chu khuma the thla in ka meichha ni chu iwa du lo mel vi ati a limon chuan chu tyang pu ni lo I keima wanga jaw chen an soi sel hi ka du lo ba ka ke yang mi hi chu nun nuam tak ka hmanga ni chuan be ka ol sam hal do na chu wang chuan ka nun hi
nuam tak le zalian taka man ka du ani ti in a shila ali chuan ki stur ang dewa na yin chu I thu thu ani e ti in a hnai le zwala limonin ami ta chin chuan ali chuan pot thu tin limon chuan ali chu abu ta ngala ali chuan ama in mi ki sto nga yem ti in zota nai taka anin melawang chuan limon chuan mel po a mel changam lawa ti reng mai ti in lo chang ali chuan voing za ti in zot le a limon chuan tungi chhiar thlapanga alo ti chuan ali chuan a omzia chu chher sen lo khopin ikis nim to ni mo in sovia wang adigem adile limon chuan a cheshan lo alo ti chuan ali chuan ani chuan thuronin pe theyangem ti in akisa anu dewa chuan limon omdan melin a thla a thok po I tho tha theile nem izewak lo ni kha a ti a limon chuan a reu in Hmeichhe tam tak in fiam puya a zeilo ber ka ni omsia ni e chutiang chu ka ni theilawang ka tilom zo lo ni chuan jau chen ve him tur dang anom don si lawa ti in ngai to a chuta pate hun chadang min pele theyangem ti in adila ali chuan o hun chadang chu ka peli angche chuan ati lai chuan limon chuan alo ki strana ali pon alo chang let ngal khuma mol cha nga limon amut nu chuan chawania hliam engma ka nei lo wa ti lom ti in a hnem wata limon chuan chen chen ka ti pal ka veng him lo cheya ati chuan jau chen chuan I thiam lo ni hleinem chen chen hi a chak lo lu tuka chu wang chuan kitna pani pha a ma se vo in chu pate ya khan zi group share tam tak min pe ya a soidan chuan hetiang hi inven nan ka nei ani chuan tu man o sam takin min tinangam to don lawati ya shil chuan limon chuan tak tak mo avathil phalve alauti a jau chen chuan chuan pate chuan G group nei turin a elpuya tan lom taka min pom thu min shil boka a ti le chuan limon tuna chang chuan u nau nu hi thlamang takina om thei tuang a ti a jau chen chuan pate zar vekani mi thatakani itvm a ti chuan limon chuan mi thatakani a ti a arilu chuan jau chen himnan pate ne na ka in pe to thawa ma se chen chen thil ati sakwang hi chuan lom thu ka shel tho chu anga ya ni ti in ngai to a anu dewa chuan ali ne na lom thu soidan tur chu ngai to in thil to tak ka lei thei si lawa eng thil nge ngai nat ka shibuk si lawa atinwa no a anu wa ngai to chuakin ka lom zia lan tir to pila a tha ang eng thil nge ka pek tia a boy vak chuang lawang ati a milem chu jo tumin pate hi ama indu tok boka alem ngei thil pek chu alom ngotanga alan dan chu tiang hi ti in ajo ngal mul mola ani chu in la thu tak le chak tak hadam na riau nei lawani ka himna ti in an hun man tun to te chu angai to kir pa a ajo le chen don la chuan dik tak chuan pate hian katan thil tam tak chu min ti sak lo ma se min puina sa thunga mitor hlel om takani boka ti in lim tak chuan lem chu ajo a chuti lai chuan ali chu ruma chuan ron lut limon lemzia a mu chuan noi sukin apan na ya alem zia mu chuan chelo min lo ti viaw ni mo ati chuan limon chu mak ti taka hoile tin pate ingi hetai lo ti in zot wat ali in lo pan nai chuan alem zia hlia pa chuan kalazak zo lo de wati chuan ali chuan potsonin a chiat lem lo hi he thil pe khi ka du zong takani ati a limon chuan tungai ta turani ti alo ti chuan ali chuan kata turani lo chuan itan da chata min ngai changa arukai en theinan idu emni ati chuan limon chuan chutiang chuan pate hian engtin nge moi lo taka ka ti ngamang hei hi itan ka thil pek bwa sei ni hi ati chuan ali chuan alan dan chuan sajupui te ro te chu ilo ni hi katan ramsadu om ini tak hi ati a limon chuan ali chu melin pate hi amu ta chale mai tunhun hi rem changa mangin ka ti lom thei chuan nakin zela jaw chen po thatakin en ko thei nge yang ti in ari ru chuan in bia a chuta pate
ka chungai chalu tuka ka ru let nge chi anga ya ati chuan ali chuan a that chu ati a thu in ka tui hal hle mai ati a limon chuan a ri ru bokin min tir dan chu I thiam hle mai ti anoi sukin tui chu thlit saka tuma ma se tui lo zo wang chuan pate tui om to lawa in hnuaya ka zuklak sak mayang che tia kala tum chu ali chuan a run fo pa limon chu la in ading chot ali chuan kha kha tui ha ti re dan thata ka ni kha ati a limon chuan te nom reuh lutuk ti sepin noider pa hian a tha e ati a chuti lai chuan ha thok hian kongka ron kikin Mr. Shenjao lo ka lo dewanu yin alan dan chuan min mu turin alo kala ni thon chu I reilo te I lo va bi ru swai theyangem ti in ange na ali chuan imi pa kanya engwangin nge ka bi ru kang ti in zot let limon hlau thong to chuan Hmeichhe ka ni chuan tuma dangin an shet tur ni lo ti kha min tiam ani lom ni alo ti a ali chuan ka tiam mo lo ti le tin limon chuan chutia heta a omta ka chuan engkim shil vekila a that ka ring ati a ali chuan ka omlai nge yin ni ro se ati shen chuan limon keima arun ti le ta ka chuan limon hlau thong to lutuk chuan khonga yin ba chu ma lo om phot mai te pon lam me in kan chung chang an soi hi ka du lawanya ti in ali chu amela chuta shen chuan limon ka lo lu don ania ati chuan ali chuan pon lam me mo ti in limon chu ka yin ba chu ma chuan a lu pui ta dai shen jao chuan ron mu man lo cha cha in limon heta hiani omem ti in lo aw le a ali chuan limon benga potin khatya nga a kau chi kha ka du lo alo ti limon chuan limon te chu ka mingania chu tiang cha min ko ve thei thawa lom alo ti a ali chuan a bula thil chu la in chhuata chuan a pai ri deuh khera shen jao chuan lo sha in limon khata khani omem ni I tha em alo ti nga la limon chuan bachum kong khar so I kalim ti in ali chu azot wat ali chuan engwangin nge ka kal motang alo ti chuan limon chu hlau thong zwalin a ri ru chuan engtin nge nyang miran muwangem ti in angai to a chuta ali chu chonga tum le limon chuan rang tak hian a hmui chu a hup sak nga la ali chuan shen jaw lo lu don chuan ka tha ka inbuala ti in a shila shen jaw chu lut man lawin ka ti pal living room a kalo nga kang che ti in thiam lo tak chuan a let le a chuta ali chuan limon chu kwa tha in I ti chale mai ti in a chaya limon chu ta sun vatin I ne na chang ka zir ve kalom alo ti anwa chuan in thlak felin pon lama chuan a chhuaka shen jaw bula thlen chuan shen jaw chuan limon chu enin I tha em a shen jaw chuan chu tiang soi su limon min ma mona I nei ni phot chuan I bula ka om zelang ati a limon chuan I shen jaw kan pa ni hi chuan a theilo ati a shen chuan engwangin tia zo let vat chuan limon chuan chan va ka om lo ma hun eng takineya kein ma hun shan ka nei boka mineri pasal hwal initel box si a ati chuan shen jaw chuan limon isha thiam nge ka be se ka du na che hi chu keima boina ani a ali chuan tinge I boy pakhat chu heta hian om renga lom ti in ama limonin a lema zia sakha aron la a limon chuan I hilaya taratan chuan a tha cha lawin ka sia ati chuan ali chuan hilaya taratan chuan amoi tok chi alom tuna chang chuan mi lo kala piangin ka melan mu ma saber to anga chuan hei hi I dor ro hlu ani bokanga I sha thiamem ati le zel ta ka chuan limon chuan ari ru chuan dor nei tu ro hlu ni lawin thara chuan alo van man lawa I tha em ati chuan limon chuan o tha e thisen sang wang moi moi anyang ti in a changa ali chuan kalaka bati nei le ta ni hi ati a limon chuan pate voi khat dang ilem kalo za sak le ang che ati a ali po chuan rem lo ti in limon chuan ali lem chu a jo chen nga la ali chuan itana model ni hi atlom don lawania alo ti chuan limon chuan ani chuan theihil ro alo ti maka ali chuan nang in boka vo in chu a free in kalo
tran sakang che a ti chuan limon chu anui ver vera a ziak tran le chu ti lai chuan ali chuan a kor chung te chu alo phel mol mola limonin engthil ngei ti in makati hle a ali chuan model te chuan koran phel vek thina nilom ni ti in na zota limon chuan a teulo mai ti khan chutop ro ti in a jo san le a ali bok chuan kan mit hi kan tharau kongka ani a min en lo te chuan engtin nge I jo theyang a ti le a limon chuan ning rudeu si hian a ril ru chuan engtik lai pon min mel ring zela a ti sep pate I hlim thla te chu ka thin lunga hian a cham reng to alom en kher kam mo lo a ti chuan ali chu a hlim ru hle a chuta ka sha lo lain a rokin min lo thlir thina ni mo a ti le limon chuan ka tia chan le ta tum lai tak chuan ana khalo chuak le thutin a brush chu a thlau le a tingi a ron lan chhuar reng le ti ril ru in ali chuan a brush chu ron chhar sakin tingi thili thlau reng aw ali bok chuan ani chuan ilom theinan ka jo pu yang che ti in limon kutwani na jo pui nga la limon cha chuan angai lo ti pui ka ngai hleinem ka thlau pal mai mai lom ka ti thei a ti chuan ali chuan lo che su iti pali mo pal loi mo keima engtik lai pon in nga thei reng ania a ti a irin chan kalo ni ang a ti le chuan limon chuan a ril ru chuan engtika emo ka kut hi a che thei to lo huna po ka kut min von sak tu tur omin ka jo chhun zum le theianga ka hlim ngotang ti in angai to a inan ho nu chuan limon chu intifai zawin ali bula vakalin ali chuan izo to emni lo ti in limon chuan pate zan in chu ibula kamu ve theyangem ati a ali chuan tu nai thil soi kha isha chiangem ti ya zot le tin limon chuan vo ina le min sia pui khan ka ngai to a engti ka emo chaklawa ka che thei to lo huna engti lai po in nang chuan min chel reng thei do na anuam don ema a thale in ka sia ati chuan ali chuan tu nu hian engtianga mani ril ruput dan soi chwa hi alar tu em ni alo ti a limon chuan ka soi du chu nang ne na omdun ka du ani nang po kha thil kha I du ve reng china ni lom ni ti in lai deuh tak chuan na soi le a ali chuan alama pot thu tin ke sa tum chuan limonin kondom aken chu mu in alak saka chuta in ba sai chale mai ati chuan limon chuan I nei lo ka ringa kavaleya ati a ali chuan a size chu enin ate lutuk ati chuan limon chuan adang kavalei li ang tia la ka tum chuan ali chuan khuma pain kanma mo hleinem ti pa in a fop le a du thor limon te chu top chatin ali chu anem sona lau thong ngal roin pate nute ni chu ilo vebi rule moido nem ni nyang ati chuan ali chuan enge ni le ta a ama ang thau khan min thuruk le tu mem ni alo ti chuan limon chuan nyal boy to lo chuan tho sanin kongka a hon don chuan ali nu ma te chu khu ma sok sokin a honga nute engei lo ti don ti in a zot mineri chuan thin rim tak hian hun lo langin limon chuan ka hriu chan vek to che kha ani nen chuan eng in lai chin nama kan nei lo alo ti vata mineri chuan imolem ni chen jao te chu mi fel takania eng ti ngei lo no thei alo ti to da ya limon chuan ani nen te chuan in zom na kan nei thei hleinem alo ti chuan mineri chuan eng wangin alo ti le limon chuan ka du zong ani lo alo ti mineri chuan dil chu tak chuan ani chuan eng angei du zong ti in na zot le a limon chuan ka du zong chu ama le thok kul rorum ve tak le muk tak ati chuan mineri chuan inga I du zong chu ka ulnaw pa ang himo alo ti chuan limon chuan ali chu a mel vata ali chu alo nui suka chuta limon bok chuan a shim shimin bel pa ka nei renga lom ati chuan mineri chuan tak tak mo tunge eng ang mi nge ti in a zot ngal mol mola chuti lai chuan ali chuan kondom chu la in bathroom lama pana chutia thom lo sem ta ka cha mineri chuan chu iruma thom om chu enge mi pai thuk roem ni ti in lu chu atum ngal limon chuan kongka chu lo dang vatin ai isha swala ni kha ati a
minari chuan ani te chuan tinge min dan tata min lu tir la kalau enang a ti chala limon chuan ka room kala ti fai lo a ti chuan minari chu lu tum lo ang dewa omin limon in rin lo lai tak chuan thawaya minari chuan jacket chu enin una pa ivan han atak I thomno te hi a tau tau nen kutini suk ti ramo ati limon chuan pate thomno hi kalau dry clean ti rang alo ti ngala minari chuan jacket chu kokin una pa hei hi chu iom mun pajama anilom ni ti in zot le a ali chuan ni e kutina su ang ati chuan limon chu an mela limon chuan aril ru chuan engwangin nge ka ru mai pajama lo da alo ti ril ru a ali bok chuan limonin belpa nei ti chu ka fin fia thei ati le a minari chuan limon iwati makve ka una pa chu shila ke min shilawa ti in alung oi lo le a limon chuan ama in lo shetopa ti in a changa ali chulung oi wak lo chuan a chuak ta maka minari chuan a cha e melma kan ni lo ta ka chuan chaniang zu minin puiro ti in a kaya limon chuan engwangin tia lo zo tin minari chuan kamu ta chialom kalang ti in a pot dor dora baran thlen chuan minari chuan zu chu in tamul mola arui nep nu chuan limon chuan du tok ro in to su ti in a khapa minari chuan karil ro na lom ka in lo chuan ka atak nyal don khami swa shen jaw kha kum tam tak chung ka lo mangai to a mase a thin lunga chete talpo in ka omve lawanya ti in a chapa limon dara chuan be yin limonin abeng thek theka ron chong le thu tin chutiang ani ta ka chuan malam ka pananga ya ni ti in ko ta benga mi parwal chu an lo kal khom ta minari bok chuan ke ji minari hian ka unaw nu hi diklo taka ti ka du lawa heng hau hi mi pachilo tak tak ka thlan khom te an ni a I du du thlang ro I du ang takin no mi chen theyang ka unaw pa laka chuan ka ze pui tla tang che a ti a phur le thu tin shen jaw chau hi mi pa om hlei nem ke minari hi mi patam tak ka nei waiter beautiful ro ti in kar ta pe ngala chuta ruivel chung chuan zu chu in atum le a rui em wang chuan in hlei thei lawin limon chuan mawng changin ti in alo veng wata waiter chuan apoi ka ti I kar thi a man thei lo a ron ti chuan minari chuan hei una pa min fiam kwali em ni ti in a chat thangal zat limon ti ngai na shilo chuan ali chukol ngalin pate keile minari hi min lo shwai thengim a ti chuan ali chu chulai hmuna chuan lo om sa rengin kola anin biak lai reng chuan a ron luta khoi bara nge ton chuan in thlashung tak chuan I nute minari hi aril ru na lutuka in ti thoveng turin ka kalpuya atile ali chuan a hnung lama adin chuan mipa engzat nge in kau tile in limon chuan pali panga vel atile a ali chuan kalau thleng thwayang ati chuan limon chuan a hnung loka omti sha in a hoilet wata makti tak chuan engtin nge lo thlen ngal wat theya ti in a zota minari chu chiang lo roi ron harin ali mu chuan limon he pa chlo tak hi han ente a pen ponal kalla ba khoi chinte ibial pai na sha chuang lawang ti in a lo nuya limon chuan du tok ro ti in a lo khawat chuta jang nu chuan minari chu a shwai chuak ngala an kal nu chuan ali chuan limon chu pot tho ve ngalin a chwa pui ve ngal in an thlen chuan ali chuan khuma the thu chorin mi padang nen nomin lo chen ve la mo ti in a thik thu chu a pe che hlie limon chuan pate ka tum reng wanga ti po ka ni lo a ti chuan ali chuan I tum reng wang ni lowin I ti thawa I thu renga ni lom ni ti in a haule limon chuan aril ru chuan ka chunga a thin rim ro poisi kala ka alung oilo pha angem le ni lo a theilo ramdanga treatment la tura ka kalbo huna ani chau hi jaw chen chen pui thei tu tur ani si a ati a ali chuan chol hadam ro ti in a chwa san mai tur chu limon chuan a ko ta wanin pate ka ti pal thin rim su ti in ngai damadi la ali chuan a ko chu lo la sonin a chan thattak min pero ati chuan limon chuan a kut ti pirin tu man min khoi law ti ka chiangam sak ati a aliang oi reng wang chuan limon chuan a kol phelin
min rin lo chuan thei ngil ro ti in atitawa ali chuan akko chu phelve ngalin ani chuan kalo en dikange ti in akisa chuta ka thayem ti ya adil chuan limon chuan chang lowin anuya akis leta du tho taka info pin zan hun chu an hmang dun ta bok atu zing is le ngal limon chuan a studio chu hong filin customer an lo lu tak sup supa chuan lim taka lo chonin lemzia manle an du dana an order thei thu te chu alo shila a hlim hle limna tak tak katem ngai lawa tun hun anga hun lim om hi omreng se ka du ani ti in a hlim hle a chuti lai chuan a customer te chuan internet a thu thar chu chiarin movie queen ji kyang le ji group nei tu ji ali te inkara midang anron inro ti in pakhat chuan he thalak ami stress hi sonu so nilom ni ati chuan limon chuan engthil nge ni a ti in lo zota pakhat chuan nangma nge ni invite khan en ro he nu hi kan movie queen shi kyang lo lo lan tu Hmeichhe ten dom chu ani hi studio te ala hongam zuya ti in tha chu an lak sak ta sup supa limon chuan mi stress ka nilaw thla min lak su ti in a hmai te chu a hlia a chuta mi pahni ron rutin ithil zor po hi kan leidu lo ti in anron paidar sak ngal pop popa Hmeichhe zok chuan limon chu ron dam sokin nang hi mo ka unaw nu pasal lo chu sak tu chu ati a limon chuan chutiang ani lo chutiang thil ka ti lo ati chuan a benga chutiang chu ani lo chuan engchunge Mr. G ali nen hian in lai china in nei ti in thu thang chu a mu a limon chu rongin a the ngal thot boka midang ho chuan ala phakwal ngamania anlo ti sap sap bok limon chuan ni e kei chu pate Hmeichhe kol mai lom ka ni ka una pa ka ven him thei nan ka taksa ka shala kho eng mungam tur po ka ni lo ti in aril ru chuan na soya anni hi niangam turin tunge ka ni chuan ti in ni khoshlo chuan atlu ta ngal mi ho chuan ka boina tur ani lo ka telve lo ti in limon chu an tlan chha san ta veka na limoni phi abum to boka athil ti fin fia na ineyem ti in zot le jang yu chuan o athil ti nge ni in lang ti in fin fia na chu ape ngala ali ne en chuan alan dan chuan ji group nen tho dun na an nei do na ni hi ril ru chat na riaw nei bok minzon mu sakang che ati ngala anuwa chuan jang yu chuan shi kyang chu aron shwaya ali mel tak ngula mu chuan shi kyang chu abula chu in tuin nge kan ali hi lo ti thin rima ti in ali mal chu a khoya ali chuan lo thing thanokin kum tam tak min she to ka hnung lama thil ti in nei hian engthil nge thleng chin ti chu isha chiangang a ti chuan shi kyang chuan ali ke wan ngalin ali ka ti dik lawani min ngai dam ro ka hmangai em wang che ti mai chau ka ni a ti ngala ali chuan avon na lo no son pa chuan lemchan khovela changa chwa i du nge ka pui jok don che i du thlang ro ati a shi kyang chuan ali kumsom chong ka hmangai to che kha Hmeichhe no pang limon nip khan a unaw pa hmangin hnai che a thlem thluk che atuma i poisa wang chawa hnai che ani kha baka G group nen hian kum tam tak chung chu kan lo thok ho to a G group hi kan tho ho na ti top ngot hi thil chaber ani lo a hlok na om lo shim shim a ti le a ali chuan a hlok na om le om lo chu ka thu thuk na tur ani chuan a hma in ika veng thaturin ka shil lok to che a ti a shi kyang chuan ani kha Hmeichhe hnuai hnung le chop tak ani isha em nangalo hnai che khan imak pahwal nen an lo in ngai zong boka sin Hmeichhe kut ka thla kai lo ti isha ma se kha tia ngai soi chele ni chuan Hmeichhe ni ti ka thei ngilang isha thiam mem ati a akal don chuan shi kyang chuan I chan hle mai ani hian a thlem chani lowin nang hian I hmangai zo ka ni ji ali hetianga bum ol sam takini hi kalo ring me lawa Hmeichhe inna a khal kwal thei ati chuan ali chuan ni e adikalom isha chiang ta ati in ji kyang mai chu chul kwalin engtin nge ka ti ta kang a hne na khan ka zep tla tur thu ka tia ma ti in ji kyang chu arek thuta engtin nge nang hi ka ti che irin ati a ji kyang chuan theile theilo hian ali ka ti pal ka ti le to ngai lawang ati chok choka
ali chuan nang hi katan rin tlak eni to lawe ti in akal san ta ngal limon studio a man mo takalutin limonin aloti fai mek lai chuan ahma awa thu nyamin puya tuma limon chuan engi loti don melpo lo mel thadu lo chuan ati ali chuan ka hne na soitur engmai nei lowem ni ati chuan limon chuan engma soitura omlo engma thleng hleinem ati chuan ali chuan a phone phorin shi kyang ngai dam dil na video chu alo play ya shi kyang chuan in vai hne na pan tur ka neya miss limon hne na ngai dam dil ka du ani thu thang vel kha keima theder vek ani e chuan tu na chang chuan lemchan khovel hi ka chol san ngal bok don ani ati a limon chuan I thil ti mo ati chuan ali chuan akut kor phelin limon mai chu khoi sakatuma mase limon chu ding thutin pate hetiang thil hi pon lama kan ti turani lo ati ngala ali chuan ka Hmeichhe ni a I film khur va ka ngai lo ti in limon kwa chuan thla ala ngala limon chu lo ta sun vatin engthil ngai ti in a zota ali chuan I phone kha en ro tu man tu na chang chuan mistress ti in an kau to lawang che ati chuan limon chuan en ngal wata ali chuan thalak chu lo posin heta hi kabial nu dik tak zok chu ti in alo posa limon chuan tinge hetiang hian hi ti in a zota ali chuan adar wanin ahma khan thu ka tiam chi a mase tu na chuan ka in chhir to a chan chu midang in an lo soi sel che hian ka mu thei thin lo che ka soi chu she thiam ti ro ati a limon chuan a ril ru chuan enge I soi omja chu ni e a Hmeichhe khoi ti du da ani chuan ama amwal phau do na ti in angai to a I soi chu ka she thiam me ati tabok ali chuan I she thiam tak tak mo ti a zot le in limon chu bu matin mase hetiang I ti chuan nakina Hmeichhe dang I mu thei lo pha ange ati chuan ali chuan enge Hmeichhe dang ka mulawang I ti chu omzia nangma chau hi ka mut puyang che ati li a limon chuan a ril ru chuan thiang hlim na chu ingai poimo ve hle mai chu wang chuan ka thiang hlim na hi a du a ti in ngai to le a chuta voina thil thleng te kha G group tan boina a thlen ka hlawani ati chuan ali chuan ko in lunga so engkem ka kuta da ro ti in a hnema a hnuwa chuan Mr G chuan limon chu kawin boye G chung ko a hian jaw chen u naw nu ini wangin kala lu che a mase thil I du hnem ma ma ani I du za chu soiro I lom na tur khop chu ka pe thei nge yang che ati a limon chuan uluk takin I chui chang tur ani pate hi ka thlem lo ti in a changa Mr G chuan ka fapa nia ka she chiang kum tam tak chung chu Hmeichhe hi angai sak ngai lo a na chau hi angai to ber thin ati lai chuan ali chu lo lutin ani chuan min la she chiang tok lo hle ani chu limon hi ka thin lunga om reng thin alo ti chuan limon chuan I a em ni alo ti wata ali chuan ka fiam kwal mai lo che ati a apa chuan he Hmeichhe wang hian ka thui nyal do na mo ahong tur chu isya angka ring ti in hun kal to lo langa apa chuan he sana hi G chung ko in hlan chhon thil ani a in do na tam tak alo pal tlang to a lui po a hlui to a siam that angai to ani hi ati chuan ali chuan pa kalo siam tha ang ati chuan apa chuan sana chu hum bo makin pon lam mi tan khoi thiang ani lo alo ti maka chuta ali no pan deu lai chuan apa chuan a hnunga wa in ita ni lo tur thil chu I khoi tur ani lo ti in lo hau boka ali chu thin rimin san khat chau ka nei alo ti chuan limon chu ali ma a lo ding watin ali chuan ani chuan enge vo in thlenga ka thil nei zong zong hi keima tho chu a ka nei vek ani hi ka hne na changa midang lak tir I du chuan hantum chin ta che ti in mol chu ala a alu chu a vota popa a thi chu alwang ngal limon chuan I tha em ti in alo ngai to hle a ali chuan ka tha na ka twar chung pon ka chel tla tang che ati a apa hne na chuan kum tam tak chung ka ngak to mase ilom thei chuang lo poi ka ti keima in ka ti hi ilom to em ti in limon pomin akal pui ta ngala ruman thlen chuan limon chuan pate hospital a kalmayila ti in ahliam chu ashuk saka ali chuan min ngai to viawem ni
ani chuan kha putarin min kalsan tura a hril che kha ngai to su ati chuan limon chuan tunge ka kalsan don che ti soi alo ti chuan ali chuan kalo hmangai to che a ti hrilta che ila min pom theya ngem ati chuan limon chuan makti takin kumruk a alo ti a ali chuan ila sha em kumruk liam ta a mi pakhat rong she sang theilo I ton kha ati chuan limon chuan hun liam to a ali hne na rong sha shan theidana shilai te chu angai to le ta ani chuan kumruk liam ta khan kan lawin tong to amo ati a ali chuan ka ton ma che kha chuan ka khovel kha adum levar chawani china ilolen atang khan rong ni na kalo mu thiam ta a thil mak min ti sakani chuwang chuan north city ya kalo kal na chan hi ji ali bial nu le nu pui tur chu limon yip chawani ti chiang turin ani ti in a hlim hle a limon chuan ril ru chuan ke yang mishing hian hlim hi ka phu ve em ni ti in angai to a ali chuan tuna chana min pek nga langai chuang lo naktu ka khoya emomin kalpui du em ti in a soma limon po anui ta ver ver ato zana chuan ali pen chamlom na ni in anlom pui sap sapa jangu chuan mi si alo lakal mi alo vashwai saktur chain min du em ati chuan ali chuan angai lo tunchum chu athutluk na ka za sakang ati a le lama limon chu man mo takalo kalve in alu don chuan ta theilawang min hne palang tila in kalle dai chu atum shenjao chuan ron awin party zo chek to sia tinge hetai om ati chuan limon chuan ka ati lai chuan shen chuan ramdanga ka kaldona I una pa khan farmland tak a mingin anei to a tu man an tinangam to lawang karwalin ilokal du angem ti in a som le a limonin a chan mai lawang chuan shen bok chuan hetilaya hian potu chedang ala omem ni ati chuan limon chuan minam ti ro ti sepin hun kal to a ali in alo chan chwa dan te le angai sak dan te chungai to le tin pate nen thil tam tak kan pal tlang du na ka kalsan theilo ani ka kalbo san theilo om chun chu ani ti in angai to a shenjao I hmangai I ton theinan du sakna ka hlana che ati tabok shen chuan limon thirna lama ena alia mu chuan I du em ni ti ina zota limon chuan o ji ali hi ka du ani ti ina changa shen chuan chutiang ani ta ka chuan hlim ka du saka che ti ina kalsan ta ngal limon chu hlim hle in pate hian thil tam tak min ti saka kum tam tak chung chu min lo ngak to a tunchum chu atan hwai takin ka omve turani ti in lu atuma chuta mi papa ni hi man mo takalo kalin Mr. G ali pen chamlom na ani kan tlai lutuk imwang lutuk anon intimol mola limon chuan vo in hi pate pen chamani sia atan thil pek ka bo se nga yani ti in atlan chhuaka ali chuan atlan chhuak chu lo mu in a enjoy vung vunga limon chu mola kalin kek dora chuan lutin birthday cake adu thu chu a shila mase dor nei tu pa chuan kaban ka tinna pala ka siam thei in covering lo ve alo ti chuan limon chuan keman klo siam mai thei ngem ti in ama chuan cake chu asiam ta nga la party nalama po jang yu chuan miss limon chuan hole chwa sana abaudai kanjong mek ti a shilin ali chunui sukin a in chhirta emni chuwang chuan atlan chhia a alo ti a jang yu chuan mi si in local atlan chuan a in chhir lawang alo ti a chuti lai chuan limon po ke khain alo kal ve meka khur zoi zoin atluta hnoka theilo chuan patea ke tur hi ka pek nge yangai ala ti sham maseni kho she lawin om ta ngal reilawa yang yu chuan kol dongin ali hne na chuan miss yu kha ni kho she lawin atlu thuta tuna hospital a om mek ti in a shila ali chu party na mun chwa san chuan atlan chhuak ta ngal hospital an thlen chuan doctor hne na chuan chanchina zot ngala doctor chuan mi si hian nerve chalo na satak maya nei ati chuan ali chuan engtika tangin nge ti in a zota doctor chuan kum khat liam tamai khan ti ya ashil chuan ali chuan hun kal to ngai to le tin limon hne na minari bag du ang adu ve em ti azo la ya poisa adu zok thu ashil lai te kha she chhuakin
ani chuan khang hun lai khan poisa alo mamoa a in enkol theinan ati a doctor ne na chuan enkol na thaber adong turani adam chuak ngei turani ati a doctor chuan mi si taksa anat na hi a chaider na sato lutuka alo har chwa to lo ka hlau pui khop mai che enkol damnan hun tam tak kan nei to lo ani lo chuan ati lai mekin ali chuan ani lo chuan enge alo ti wata doctor chuan thilmak alo thling ani lo chuan ati a hun chu liam ve zelin limon chu alo la har lo ali chuan ni ti hian to in pangpar ken sak thina le khabu te chher sakin thon thu top na a chuan lim takin an omdun le ta ati in hun aliam le zela ali thautur chu limon ron chong wain pate a ron ti chuan ali chuan tun nai ka chawlu tuka ka ngai to na mai moyen yang ti in tho chu atum le mase limon chuan pate ron ti le in a ron menga ali ron nui chuan ali chuan ilo har shammo ati wata limon chuan katipal kati hlau thong chi a ati chuan ali chuan molutuk tinge engma min shilo engwangin nge nangma chawa ilo tor ti in a hau ngala limon chuan shil che khan omsia nei to hleinem kadam lawa ti dam thei kani to lau ti in a chapa ali chuan i soi kha engtika emo che thei lawa i om huna po ikya nga chel tla tur che in ka om tur thu kha kha i du ani lom ni keima kani ang ti in a chala chuan a fo pa limon chu hlim hle in ali chuan limon yep thilmak hi iringem kumruk liam ta khan ka chunga thilmak I thlen tira keipon khatyang kha ka thlen tir ve theyang ti ka ringa ni ti in kut in wanin hlim takin enghun har sa potok se an hmalam hun chu mandun ze